lo kir le ro ngal ram din moya chinza khani zet kha khovela kani ton to zinga chuan ni hril hai thak ber ani in ka hria theihngil le thei ka in ring to lo hial ani phone ka hmang zo chu kanun ram hi a khoi chaw ta vekin ka hria kabula lo ding ve cell phone nei tu pa vai pa chuan phone ka thil soi chu a ra thiam lo na in thil dikal wa om ti chu a ring thiam hal adi che kang chu eng thil nge ni ta ti in phok zet mai hian min ron zot hu maya chan mai na chang po ka helok lo thian pa alova mak ngai vele khovela harei lo te chau kan in hремana thian tha tak le u nawang hiala kalo nei ve ini sin mole awarap thlakin pathian ro rel dan po hi hriat thiam wa har thin em dam in bai seina le thla helna nen tuna hian hun i hmang mek om sianga ma se chunglam thil mak ti tel lo chuan khovel bai seina tang chuan bai seina bo mai ani ta khabing mop mupin kain hria ka thil hriat chu dot thu mai ni se ka ti a ma se ani hau si lo ka ngai tu na chu kiltina awak lora kan thian howa nun molmang tak le hlimom tak sia kan man ho lai te ka ngai tu thlen phei chuan ka tot mup mupin ka hria he ka thian pa chunga van doina mak le rap thak tak thleng hi thil soi chak om chu ani hau lova kan hlim lai ni te ro tham ral mai tura tan chuan ka phal bik si lo ama min hriat chhuat tir tu di pa formin a chan chin tlema zong hi han thai lang ve hra mila a hming le a vege ro thailand alo rem lutuk lo takin thup zok ta mai la a thao me tin ama hriai mo a chan chin hriai mo kanom po in ming le veng hi chu comment na lama ron thai lang lo turin ka gen du boka cheu ka thian pa hi mizoram ko chaklam thingtlang kholian vak lo tanga chuak ani a an chung ko chan chinero ka hretam lo khop maya tun lo holo se ke mang boka chung ko har sa tak atanga chuak ni in ka hria phaya le kha zirin na oma apate ya USA omin aron chom top mai ani kanom na in hlat dewa wang le in khom na te ain an lo wangin kanin hrelok lo nge nge a oma tanga kumli na bcom second year ani kumin kanin hreve tran chau nge nge ani ama hi mizopa chuan palai tling le sathalampang tharui nga zet mai mel fai veng vong ve tak ani a keila chaklampang chi ngai sang le in soi zoi pe mi tak kaloni boka wangin tui zong in angna na chu kanin kom ngai ta phiat mai kanin chak tlanga hian vai ho extra la mun rem deuh mai hi a oma zinga extra kan han la dun thin tin zaya ngai na in rimoi lama po atui phian nge nge a zai po a thei fu mai ama tang hian alom gitar ka per thiam tira suilung len ti si sang la te po ka thiam ve ni he la ka saka piang hi chuan ka hre chuak ve zia thin kanin hriat tran hnu rei vak lova ka omna veng mi te nen kanin ti buai wangin thian te in lua belin anin hnai te ya ka in sun ta a kanin kom chot ani mai kanin lama aron len lo le anin lama kaleng chota cho po arem zok na a kan ei mai thin zu in chu soi lo zu le muam po atingai lem lova azirna hi angai poimo ber ani top mai ama hi an unaw zinga zirlai om chhun ani a chungte nga fak graduate ma saber tur ani bok tin an kholama po a graduate hun hi an ko school pon alo nga khel khopa an ko school a thok nga turin an duani voi khate ro chu kom thanga dula ro nom thar derim huainan ti in zu in puya ka soma hre zatin ram tlem chu mi in pui ve nge nge a in ol samnan ti in pepsi nen ka in tira kein a lian ka khiat thunga mi hriat lau takin an in chung teres zola kan in duna kan thian pa ka roommate pakhat aron chho thut mai chu kan ham hai duna sin ole ka soipeng thui ta ma e athil ton lama lu chho to mayang mi ta ti danin athil ton ma saber hi ama soyangin kan soi chong ve mayange
kan khuwa hian karwal pui kom ngai zet mai hi kan nei hloma kan thian za ho chuan kan in kom chot ani ber mai tudang ma kan kom lor lem lo fiam thu kan du in tlahol tak taka han hram mai te pawh hi kan ching khopa kan thian pa pakhat lala minglem chuan fiam thu in ka thi hun chu o ka thian te ho hi chu in chak lawang mole karun hran khum vekang cheu atia kan nui liam mai thin huna kal ve zela thatampo aral lo lala chu dam lo na wangin kan khobul a ming soilang lo mayang a chuan in en tir turin a chung te nen an kala chutianga hanna em le ngai tu me ro chu ani lem lo a ko sikte a om dewa wangin doctor chuan alo admit ve maya zan ni khat ve leka a chhuat thei mai an rin thu an hril nge a hat lem lo wangin chanchin te po kan hre zung ve a an admit atanga atuk ni na a cho hun tur ni a kan bei sei ni a chuan a zual an ron ti tatlat mai ti chuan keini po chu anin lama a thian te ho chu kan vakal khom ve thlia hloma kan thian pa pakhat tlema an nomna fal deuh chu ama in arun kala khuwa chu a thim chi ari lova unau mel hayang vel hi ani a mutu tlangwal te soidan chuan laumang ang zet hian arun tlana aron au roi boka engtin tinemo kan lo ti ding thei hrama a mela chuan hlo nei ani ti a hriat ngoi bok an ti a hnuwa ama soile dan chuan khatia karon kal thla kha ka chhak loka hian korvar ha bihring pian hmang pa ngai takpu hi ka hmu a bihring pa ngai anga in ngai that lo na po ka nei lem lo ka kalpel hnu chuan miron zui ani che kang chu ka hnunga hian mi tuemo rit deuh hi ron bok thlop se chutiang chu ni berin ka hria alum pup le ngal ka hlawlu tuka ka tlan ta vaka ka hnunga chuan a bei reng mai bok si a kamang ang tak zet ka tlan zela ka thlanga tlangwa ro lo chho ho bul hnai ka thlen chia khan a re ve chau ati a hnuwa po thlapua ti in kan ko fiam mai thina he pa hi awan duai khop mai a hnuwa phei chuan rirulam chian lo na te a nei ta fawa mani chau po hian a om ngam thin lo ani hemi tlai a hian lala chu anat na tur lovin athia aruang po azana zanin an ron phura atuk zan aruang an vuliam zan hian kan thian then khatte chuan soitur neu chu an nei ani ome keiro ka van nei nge moni engma phei chu ka hrevel lem lo amaro chu kar khat nu vela chuan kan in bul loka hian tlumpui akui chiam thung miron tlo ve te po ani ma na heta tang hi chuan that person angin da ve to thungang o ka thian pa fakte a tin phua mai la chu nularim huainan zuka in pui ka ti to kha kala che em zui le ngal a hnuwa nula ho nen chuan kan in nel pha ta phian mai keini ho chu kan in kom chot ani ber mai kan nula thian chhar thar ho la fiam thu du ve tak chi an lo ni ve hloma kan in nel nu phei chuan thu tak reng hi kan pai thlot lo ani bere tu khat chu ka thian pa fakte chuan ni zan kamu mang chu amak ngei mai mu mang mani se ka om te po ati nuam lo tre pa lo mole ati a enge ni ta ti in kalo zot vara englonia kan chak tlang exer kan la na thina khian ram hoi ho an lo om trewa kan om na ina hian anon chuk thla ram hoi ho zinga chuan ka hmingan pui fakte a ti hming pu tho hi alo om ve nge min non bei tamaya kalo bei let ve a an lo chak khop mai si min ne trep nge ani ti chuan min kal san don chuan nakina kan la ron kal leang an ti a omati nuam lo du ve khop mai aron ti a keila chuan kalo uk sak thadu vak lova mumang mai ani chu a holutuk kalo ti liam sak maya he thu hi kan thian te mai chi ho hlena po chuan alo va soi nge ani a hnuwa chuan na thona wangin voi ni zet ka omna ka insona ka omna thar ber chu ka omna ma sa tanga kem som panga vela hla ani ang
ka in son na masa zo ka po hian thian tha tak tak mai pahni ka chhar nge nge a fakte ne ne ro Christmas zana thian te na kan zu in na kan in mu zoka a in ve lem lova ti chuan kan in mulo le tawang wang ani ani po alo in son ve a pg ya alo om to a heti lai hian cell phone te la lar vak hek lo le tuma nei mu mal po kan la om lo chan chen in hriat zung zung po a har sak hop mai ka han zep le hramanga hetia fakte ya pg ya a in son nu hian mu mang mak deuh mai anei le ani ome a thian te a roommate te ne na a soidan chuan amu manga chuan thlanlung in phun hi alo hmu a chu thlanlunga hming in ziak chu a zu chiara ama hming nge mai alo ni ome ama ro chu thi chan tak kha zu chiar ka tuma ka har ta da ya atia a roommate har de po chuan mu mang satli amaya nga in an no uk sak wak lem lo zan khat chu kan na thona office boy hi arun leng lut no la hey i thian pa thangan a be du che a ka phone a mi ron kola ron khol non le turin ka tia ka ron kalani hi atia thian pa thanga hi arun len ve je wang le he office boy hi in lu atur mi zon sak tu ani a arun len ve fo wangin anin hre a in biak po nan tak kan mangani ti chuan arun call le a kalo pick up a atong dana chuan thil fel lo hi aom ti hriat ngoi hi ani a fakte chanchin kha ilo hre ve to em o khodur dur chung hian arun ti a ke chuan hrenang engtin nge oma kalo ti hu boka aha na dam doina ai den tira cancer alo ni ome re dai kan ring lo doctor te point thanga vel bak adam lovang anti a tuna chuan anu te na aom phaya naktu ka cholla la ron phei veta che vakan veila atia atu ka chuan kan thian te pani omna chuan kan phei phota ti chuan thilom zia chu min hrilta a katia final year exam zo khan fakte a chu na thopa lekha zir chun zom te po adu ve a kamis thar alei nge a interview tura akal mani chuan a ni a thi ta a ngai that lo na vak po nei lem lo chuan an in bul hnai clinica chuan a in tira dam doi an lo chu a thavele mai tura a in ngai ani a hnuwa po ala thi fo wangin avakal non le ngata a thi sen an lo la a an no test a tin a thling test po an no ti bok ka ni ome a test result lam tura atu ka vakal chuan doctor chuan a thian rin tlak deuh tu emoron hruai tel turin alo ti a roommate mizo tho chu awa hruaya doctor chuan a roommate chu a hruai hranga i thian pa natna hi acute leukemia thisen cancer chi khat ani a thok rang khop maya thanga vel bak adam don lo ama phei hi chuan cancer ani ti bak chu hrelem lo se a thang alo ti a kanwa hmu chuan a biang chu alo vung deuh bura soi turawang du kher mai engma alo emu mal theilova bu hop hi anno siam sakani amala dam in be seina ala nei lian em boxi a kan khongai tak zeta ti thei awang si ril ruwa rum ve vong mai tun la ya thiamna sang to a i thavele mayang ti te in kan han hnem ve bok takna a ke ni a soi tu te ngei pun kan oi chuang lo anuwa fakte a chu cancer en kolna hospital pakhata revak lo oma a hau tak dewa wangin aizola ma an chho puita a aizola omlai hian a zirna lam exam result po a chuaka bcom chu thatakin a pass nge ani ama po alom ngang maya apa hna chuan lom min kapa bcom ka pass ve to a ka graduate ve to sin ati nge ani adin mun hi a changin a tha a changin a hniam de ureng maya ti chuan anat tanga thlanga na vela che chuan ka thian pa chuan natna le hreumna kalsanin chatuan ram min lo pan san ta ni kan thian pa hi a then rol tha te hian kan ui ema a thi ma hian pathiana limna le thlamuan na satak achanga thamong takin
kum sang ni paruk khan nanna om to lo na a chol ta ni he ka then pa thil to na tang hian pathianin mihring min lo din ro pui zia te min ngai tu chhuat tira mihring hian thi don hnai nanna kan ve hma po hian in hriat lo na hi kan lo nei ve thin emni chu ti te min ngai tu tir ve ra ur thin